Vawiin hnuah hianin Kohhran ho rawn inkhawm zawng zawng te zavaiin Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, thuhma eng eng emaw han nei ve ka duh a, hei kan inkhawm hruaitu kan leader ina sawi ang khanin hmanhmawh thlak lem lo bawk a, kei hi hmanhmawh deuh ber tura ka inngai a, chuan zanah lengpuia thusawi leh tur ka nia, chuan chuanin kei aia hmanhmawh inawm vakin ka ring lo va. Hei, tun chungah hianin helaiah Temple Court in Crusade ram pum huap buatsaih a, chutah chuanin Speaker tur atan min rawn sawm ve a, min rawn be ve ngawt mai a, a mak ka ti ang reng khawp mai a, a han chhan vak ngaihna pawh ka thiam lo va. A, tinge ka sawi ang, sawm tur hi an tam lutuk hianin ka hria, chung zawng zawng karah chuan engvangin nge maw a a tu pawh hian a tu hian nge maw a hriat pawh min lo hre ve ang aw ka ti ka rilru te tein ka lawm lo chu ni hauh lo na amaherawh chu he huna kei aia ding zawk tura leh kohhran mipui te leh ram pum huap pawha mi tena an Hlawkpui zawk tur hi mi tam tak an awmin ka hria a, chutiang karah chuanin he sawmna Lalpan kan hruaitute kal tlanga min han chantir hi a ropui ka ti a, ka lawm em em a. Vawiinah hian kan hruaitute leh Pathian chungah pawh lawmthu ka han sawi duh a. Tin, nichina kan hruai kan inkhawm leader ina a sawi tak ang khan chutia min sawm hnuah kan inbuatsaih fel vek tawh hnuah harsatna kan han tawk leh a, kan rawn hmang thei ang nge hmang thei lovang tih buaiin kan buai leh a. A rawn inphat chu ka ui ve tawh bawk si, ka inbuatsaih fel tawh si a. Kan rawn hmang thei dawn nge tih kha a sawi ngam tawh bawk si lo a, an hruaitute ka rawn bia a, a phat chu ka inphat chiah lo a, amaherawh chu kan thei dawn leh dawn loh hi ka chiang lo a ni. Chuvang chuan nangmahni lam khanin a aiawh tur i ruat mai ang u tiang chiang lo ai chuan in lo ti nih chuanin e ka pawi a pawi reng reng lo a nia, min lo eng nge ni e. Ngaichang lo roh mai rawh u, amaherawh chu lo la nghak ang u in tih leh in thu thu ni rawh si ka ti a, mahse kan hruaitu ten e kan tawngtai a, Lalpan a hun takah hna thawk ang a, i rawn hmang thei em em ang an ti a, tiang hian kan tawngtai chhanna Pathianin mi han hmuh tir a, helai hmuna ka rawn ding chhuak ringawt pawh hi Pathian hnathawh ropui tak Kan tawngtai chhanna a ni tawh a ni tih ka hria a, chutiang anga min tawngtai saktute Kohhran te chungah pawh lawmthu ka sawi hi tun tum platform hi a remchang em mai a, kan harsatna kan thubuai nei chungchangah hian Mizoram ah Mizoram pawn pawh ni lo Mizoram chauh pawh ni lo Mizoram pawn thleng maiin mi tam takin min tawngtai pui a, Kohhran Kohhran pawh kan sawi lo va, ah mimal chhungkua Kohhran tikhanin ah biakin zawng zawngah hian ti ila kan sawi uar lutuk a nih pawhin ah uar tam lovin ka ring. Chutiang chuan tawngtai nei kan dawng tam em em mai a. Helai atang hianin a platform hi lawmthu sawi nan han hman ve ka duh a, Pathianin in tawngtaina te min chhan sak a, he hun rawn hmang thei tura lai hmuna kan rawn ding hi in tawngtai chhanna a ni tih hi zainah vawiinah hianin ka sawi duh a. Chuvang chuanin chutiang anga min ngaihsak a, min tawngtai saktu zawng zawng te chungah pawh vawiinah hianin lawmthu kan sawi duh bawk a. Hei zirtawmni zingah khan kan hruaitute an lo leng a, hun i hman dawn takah chuan kawrah te leh hmun hrang hrangah te pawh mipui te pawhin kan tawngtaipui nasa cheu a, khawlai thil thlen dan leh eng eng emaw kha i thusawi hmain emaw thusawi pahin emaw tlem a zawng tal chu han sawi report ang deuh te pawh han pe la a van tha awm em an rawn ti a. Nia kei pawhin ka ngaihtuah a, mi tam takin kan sawi ang khan min tawngtai pui a, an tawngtai chhanna leh a result han sawi ve te pawh bak kan bat te pawh ni ve te pawhin ka hria a, amaherawh chu thubuai kal mek kan la nih avang hian thui tak erawh chu han sawi rem loh chin kha a awm ve a, hei inchhiat atana ka duh chu vawiin chawhnuaiin speaker hi misual ka nia. Court case nei lai ka nia, tiang chunga speaker ni hi an awm ve tawh nge maw ka hre lo va, Temple court hruaitute in duh tui lo kan ti dawn nge ni, misual court case nei lai speaker ah min hmang kha a ni a, Pathian pawh hianin enge niang a duh hunah chuanin misual te hi min tlin tir ve mai thin a nia. Kan thupuai chungchangah hian seng khan tawi takin ti hian kan sawi anga thui tak han sawi rem lo chin a awm ve a. Assam ah Debitola ah Mount Olive School ah Gospel Meeting pawh kan ti lova a hmingah Formation Week tiin kan phuah a. Kan nupa in chutah chuan rawngbâwl tura sawm kan ni a. Tichuan, kan kal hma chang tawhin eng eng emaw khawlai chungchanga sakhaw dang betuten Kristian te harsat nan siam sak thin thu te, rawngbawlna pawh a chep thu te thu kan dawng kan dawng a. Chutiang hresa chuan keini pawh kan inbuatsaih a, chutiang ang hresa chuan keini pawh kan kal a. Tichuan, kan thlenga ninga ah a zanah khulai awm missionary te nen tawngtai hona te neiin kan inhmu khawm a, tah chuan tlang deuhin ka zawt ta a, eng angin nge thu hi kan sawi anga, eng chen nge Pathian thu hi sawi tur a ni a, Mizorama hei camping kan nei a sawmna kan tih ang deuh te, chutiang anga Kristian rawn ni duh te tana khang te kha siam tur a ni nge ni lo tih te uluk deuhin ka zawt a. Tah chuan khulaia kan Mount Olive School Principal Headmaster Pu Silo Remsanga Pu Buangte kan ti mai thin a, ani khu missionary pasal tha Krista pasal tha a ni a. Tah chuan ti hian min chhang a, Pathian hnenah i tawngtai a, Pathianin a pek ang ang che kha sawi pawp mai rawh. Tichuan chu chu Lalpan mal a sawm theih nan theih tawpin kan tawngtai ang a, tichuan chumi ah chuan Pathianin hna a thawk a, zel tan te pawh a lo tul ta a nih chuan kan tang mai a ni ang chu tiin min chhang a. Tichuan tawngtai hona kan nei ta a. Chutah chuan mittui nen chhingchhin Pathian hnenah hian kan tawngtai. Lalpa a chul i ti nih chuan zel tang khawp tur pawha i hnathawh a lan chhuah theihna tur atan hian khawngaih takin Lalpa min hmang ang che tiin Pathian hnenah kan inhlan a. Chuvang chuanin a hnua FIR te a han lut a, zel te a han rik takah khan Mizoram mipuite hian min lainat em em a, min khawngaih a, min tawngtai sak nasa em em a. Amaherawhchu keimah erawh chuan kan tawngtai chhanna a ni tiin. Chutiang tur chuan Pathian hnenah hian kan dil a ni. Chutiang anga Pathian hnathawh nasa tak hmelma tena an en liam theih loh khawp Pathian hnathawh a thlen theihna turin Pathian hnenah kan dil miau a. Chu chu Pathianin min chhansak a, chuvangin zel lam kawngah kan han hawi ta a, Pathian hmaah hian vui chu sawi loh lawmthu a sawi loh theih loh reng reng. Kan tawngtai chhanna a ni tlat. Chutianga Pathian hnathawh a thlen theihna tur atan chuan Pathian hnenah kan dil miau a, Lalpan kan tawngtaina a chhang a ni tih hi a ni. Amaherawh chu kan han hre chiang deuh a, min han puhna FIR ten theh luhna erawh chu thupuahchawp leh thu dik lo dawt a ni a. Chuvang chuan kan ngaihtuah chiang leh deuh a, Lalpa avanga a tul a nih chuan zel tan chu ka inhuam khawp mai. Amaherawh chu dawt avanga chuanin ka tang peih bik lo tih hi keimah leh keimah ka thuthlunga chu ni ve a ni. Dawt avang ringawt chu a ni. FIR an theh lut a ni tih kan han hriat a, case kan nei tih kan hriat kha Chawipui North ah kei ka awm leh hman tawh camping neiin camp kan lut a, tlaiah min rawn hrilh a, kan camp boruak a tihchhiat ka hlo avangin ka sawi duh lo va, kan rawngbawlna kohhran te pawh ka hrilh duh lo, ka rawngbawlpui ka councillor ka team member te tak ngial pawh ka hrilh duh lo va, an concentration a tibuai ang tih ka hlau a, keimahin ka phur a ni. Zanah ka han mu dawn a, ka ngaihtuah a, kei chu keimah ka ni, mipa ka ni a, a tul a nih chuan ka chhuk anga ka zuk tang mai ang kan sawi ang khan kan tawngtai chhahna a ni. Amaherawhchu ka ngaihtuah a, ka nupui a tel ve tlat hian min tibuai a ni. Pa tam tak kan awm a, mahni nupui te zel tang turin. State dangah lehnghal, tawng thiam lo lehnghalin kei chu Hindi te pawh a bo lo tawk chuanin kan ti ve thei a, ani chu kei aiin a la thiam lo leh chhawm bawk si a. Chutiang anga ani tang ve tura kan ngaih hian ka rilru hianin a phal thei thlawt lo a ni, kei chu keimah lo ni ta ila. Tichuan ka ngaihtuah zan a rei tawlh tawlh a, kan sawi ang khanin zel tan chu Pathian hnenah kan dil a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi e kan tih rual chuan a tak a rawn thlen chiah chuanin a mi den dan chu a dang khawp mai leh thung si a na. Chumi zanah chuan ka muhil thei ta reng reng lo mai a. Tichuan dar hnih leh chanve zanlai pelh tawh hnuah pawhin ka la mu thei lo va, ka tho leh ta a. A rukin ka tho a, ka thianten muhil fel tawh em ka ti, ka vain an lo muhil fel tawh a. Tichuan kan campers lam pawh an muhil fel tawh a, reh thap tawh a, zawi tein biakinah ka va phei a. Light pawh ka on ngam lo va, a ri pawhin ka tawngtai ngam lo a, midang ka ti buai anga ka ti harh ang tih ka hlo vangin. Zing dar hnih leh chanve velah hian Pathian hnenah hianin ka tawngtai a, Pathian hnenah hian lawmthu ka sawi a, Pathian hnenah hian ka inhlan thar a, amaherawh chu a hmachhawn dan tur erawh chu ka thiam tawh lo a ni. A kal ngaihna ka hre tawh lo, tih ngaihna ka hre tawh lo. Police in min ko tawh bawk si a, ka sawi tawng khan keimah chauh chuan min ko sela ka chhuk anga ka zuk tang mai ang. Amaherawh chu kan nu nen kan nih si chu kan pahnih a hmingin a ni tlat si a, Pu Buangte nen kan pathua hming kan ngaihtuah thin a, a ni tang ve tura ka ngaihtuah hian a ni thei thlawt hianin ka hre lo. Tah chuanin dawnsawn dan leh kal ngaihna ka hre lo. Pathian hnenah hian ka tawngtai a, Lalpa, engtin nge ni ang le? Chham tur pawh hi thui tak hriat tur a har khawp mai. Chutiang anga Pathian hnena ka tawngtai lai chuan Pathian min chhanna hi a lo thleng ve a, hla thu a ni. Kristian hlabu number 23 na kan Pathianin min hruai zel thin chang thumna thu kha thil eng pawh ka chungah lo thleng sela lungngai lovin ka lo lawm ang. Huai tak pawhin ka awm reng ang, ama kutin min hruai zel thin. Pathian min hruaina kalkawng a nih chuan enge kan tan hian hlauh tur a lo awm le? Engatinge tul lovah hian ka lo intih mang an ve le? Lalpan min hruaina kalkawngah chuan Jehova Jireh Lalpa tlangah hian he nun hi ngaihtuahin a awm dawn a ni. Mahni leh mahni pawh kawng inngaihtuah fel thei lo hian ka hma lam ka lo ngaihtuah ka lo buai a, Lalpa min hruaina kalkawng zui mai tur a ni. Ka ngaihtuah let a, Pathianin min hruai tawhna kalkawng ka ngaihtuah let a, thihna laka tangin Pathianin min chhan chhuak tawh a, Kan innei zawh limah khan thenkhat chuan min hriatpui em ka hre lo, biakin chimin pulpit a ka awm lai hi thil common lo deuh deuh hi ka tawng thei a, pulpit ah hianin ka thi tep a nih chu teh tlat a na, a ka thi tep pawh a ni lo, rei lo teh ka thi kan ti teh ang. A chhan chu ka hriat loh an kan chuan siat chhung kha a awm ve a, eng emaw chen kha kar leh ka chuan helai hian min lo zawn thla daih tawh a, rei lo teh chu ka thi ve a ni kha mi zan kha a ni. Amaherawhchu, thi ah chuanin ka thawh hlawk lutuk lo a, mi thi chuanin vanram te, hremhmun te tiang khan an han hmu a, report te hi an rawn pe a, lehkhabu te an ziak a, kei chu ka thawh hlawk lo, engmah sawi tur ka hre lo reng reng, thi dan nungchang mawi tak ngial pawh ka zir hman tlat lo a, tiang khanin Pathianin chumi lakah pawh chuan min chhan chhuak tawh a. Pathian hianin kawng harsa tak takah min hruai chang a awm thin a, a chang ve thung chuan Pathian hianin chawimawina hmunah te min dah chang a awm ve a, ama kutin min hruai thin a ni. Pathian hianin zelah min hruai lut dawn nih chuan ama kuta min hruaina nih chuan ka zui mai ang. Min hruaina hi ka tan a tawk a ni tih hi. Chutah chuan Pathian hnenah hian ka inhlan ta, Lalpa, i hruai thei turin ka nun hi i hnenah ka inhlan e. I duh ang angin min hruai rawh. I mi hruaina kalkawngah chuan Lalpa, nangin mi i hruai te hi kawng lak loah hian i hnuchhiah ngai lo. Chuvang chuan hei min hruaina kalkawng a nih chuan a tawp hi min hruai chhuak dawn tih ka hria. Chuvang chuan Lalpa min hruai ang che tiin Chumi hmunah chuan Pathian hnenah hian ka inhlan a, ka rilruah hian hla a rawn lang leh, ka rilru hianin ka sa a, ka mittui hi tla zawih zawih mai, Kristian Labu number 394 na. Ka kal zel ang ama'n min awmpui, khawvel hnehna chu ka ta a ni. Buaina chhum leh thlemna phone ten min chim pawhin chhantu ka nei, a ta ka ni chatuan lal ta, a va han thlamuan thlak tehlul em. Chumi atang chuan ka phurrit zawng zawng hi lak bo sak vekin ka awm nia. Pathian chu fakin awm rawh se. Tichuanin kan zuk chhuk thla leh ta a, kan police kan thubuai neihna ah chuan statement pe tur a ko kan ni a, kan nupain kan kal a. Kan sawi tawh ang khanin kan zuk chhuk thla leh a kan chhoh hun tur sawi thei ngaihna a awm tawh lo. Amaherawhchu Pathian hruaina kalkawngah chuan Lalpa hian min lo kal khalh vek a lo ni a. Kan Police Station, kan thubuai neihna an register na Police Station ni lovin a piah kilometre 11 a hlaah hian kan case kha an lo transfer daih ni chu. Kan thu kan thubuai neihna Police Station kha kan sakhua ang betute a beitute hranna lai tak a ni a, kha Police Station thubuai kan neihna kha. Amaherawhchu chu engvang nge kan hre lo keini pawhin kan ngen pawh a ni lo. Chumi atang chuan a aia Police Station lian zawkah leh tlema a ralmuang zawk ei ti mai ang aw. Chutah chuan kan case hi an lo transfer daih ni chu. Tichuan kan va kal chu a hardcore area ni lo, chulaiah zawk chuan kal a ngai ta a. Tichuan a hmaa investigating officer a police station hmasa zawk a mi kha chu case IO a la ni reng. Mahse a chunga a level ah mi pahnih an lo awm tawh chutah chuan kha pa kha a pulpit tawngkam lo deuh em ka hre lo. A fel lutuk lo a ni Kristian te chungah hian ti mai ang aw. Kan chungah pawh hian phone ah pawh vawi kan inbe cham chi a, mi vo mi vo a ka ning ve deuh a tawpah phei chuanin ka vo let ve nghe nghe a. Tichuanin ka laiah chuan kan va kal lehna ah chuan kha police station ah chuan a aia thu pahnihin awm tawh a, chumi aia thu pahnih hnuaiah chuan a awm ta a, IO chu la ni reng. Tichuan kan nupa hian min la hrang a, a hran ve ve in interrogation min nei ta a. Kan thusawi hi a in bat fuh lo palang tih hi a va han hlauhawm teh lul em. Chu chu sei rawh, chu chu sei rawh in tihna hman a awm tawh si lo a. Pakhat te pawh in bat fuh lo se chulai chu min phih awhna tur an chang chat chat bawk si a. Amaherawhchu nileng deuh thawhin interrogation min nei a, kan han chhuak fel, kan han inhmu leh, kan han inzawt tak tak mai chu min awmpuitu Pathian thlarau hi a inang a ni tih hi a van chiang tehlul em. Kan thil sawi min zawhna kan chhanna zawng zawng kha a inang vek hian kan chhang a ni. Tichuan police a han exam leh a, kan interrogation a han exam leh a, an han en thin hian a dik lo lai leh evidence theih theih lai tur pakhat mah hi an hmu zo lo reng reng a nih chu. A hma a Pu Buangtea an lo zawn a nen an han en leh thin a, engkim hi a inmil vek. Chutiang a nih vang chuanin kan rilruah chuan khami atang khan an chhui zui leh ang a, chumi chhung chu an ti si interim bail kan hmu tawh zelah chuan min khung thei rih lo va. Chutiang a an chhui chhung chu Assam Police Police jurisdiction chhuahsan chu min ti turah kan ngai. Amaherawh chu an han zawn ngial pawhin chutianga min hren theihna tur evidence hi kan thusawiah pakhat mah an hmu tlat lo nih chu. Kohhran hote tawngtaina vang liau liau a ni. Tichuan, kar khat vel tal a chhe ber a awm tur a inngai kha a tlaiah chulai atang chuanin kan let leh thei nghal. A van mak teh lul em. Tichuan, a tlai tlaiah kan let leh thei nghal a, a hmuna awm kha kan tan a him loh avangin Guwahati panin kan kal leh nghal a. Tichuan, Guwahati-ah zan khat kan riak a, nilai nia Lengpuiah kan rawn thleng chho ve ta kha nia tun nilai ni liam ta khan. Tichuan police investigation an tih chin chu tichuan a zo ta a, tuna kan hma bak ni ta chu investigation an nei atangin charge sheet an theh lut anga court ah magistrate ah Tichuan, Magistrate-in thutlingah a lo ngai nih chuan kan thubuai a inṭan ang a. Amaherawhchu, evidence mumal tun thleng khuan an la nei lo va, neih tur pawh a awm bawk hek lo va. Min puhna chu sakhaw inleh lui tir tih kha a ni a. Tumah sangkhu kan inlehtir lo va, let turin tumah a baptisma chang emaw Kristian a rawn inpe pawh an awm lo va, a lui chu sawi loh a kan inleh lo lui tir zawk deuh mah a ni. An thinlung nem deuh pawh kha e khai a a hun rih lo e kan tihsak mah zawk a ni. Tichuan, eng nge ni, lu chunga kun nghatin in tawngtai sak a, chutiang chuan in ti lui alawm, min ti a, a dik a ni, lu chunga kut nghat chuan kan tawngtai sak. Mahse chu pawh kan fimkhur ve khawp mai a, a duh chauh lo kal ang cheu kan ti a, naupangte zingah pawh, puitling zingah pawh. In vaiin kan ti lo, a duh chauh in lo kal ang. Voluntary in a duh zawng in tih luiin a awm miah loin kan ti a. Tichuan mi 30 vel an lo kal a, chung ho chu kan tawngtai sak te a ni. Chung mite Pathian hnathawh thleng avanga an nunah te an chizia te danglamna nasa lutuk avanga he buaina hi rawn irh chhuak a ni ta. An lu chungah kut in ngata in tawngtai sak a, chutiang ka tiang chuanin Kristian ah in inlehtir lo awm an ti a, min ti leh thin a. A tawpah chuan ka ning ve ta deuh a, min zawttu pathum kha A nih leh kan tih dan inhriat thiam theihna turin demonstration ka ti thei ngem ka tia. Kan chhuk hma Pathian ni ah khanin kan Kohhranah Lunglei Bazar Baptist Kohhran a lawi ka ni a. Hun min pe a, chuta ka inbuatsaih lai chuanin he thu hi Stefan-a chungchang thu hi a rawn lang a. Miten lung an den lai khan van lam chung lam a en tlat a, Pa ding lama Isua Krista ding a han hmu a, tichuan amah dengtute tana tawngtai ta a ni tih. Pathian hnenah hian Lalpa anmahni tawngtai sak khu ka duh a ni. A theih phei chuan hetianga ral atang ni lo hian an mithmuh ngeia a an lu chunga kun nghat ngeia tawngtai sak khu ka va han duh teh lul em ka ti a Pathian hnenah hian kan kal hma Pathian ni khan kan biakinah chuan ka sawi ni. Tichuan remchang ka la ve ta a, Police officer pathum an awm a, chung zingah chuan a A sual ber a si ti mai ang aw, an IO ber a kha, kan FIR register kha a ai lal pahnih chu a awm a, an awm a, chung mite nen an chuan ka pu a nih leh lu chunga kut nghat a tawngtai chu in ngaihmawh nih chuan a demonstration ka ti thei angem, a takin a awmzia ka entir thei ang chiau em ka ti e, thei e thei e an ti a, a nih leh sa an englova kha an sub inspector te a kha, an OC a kha a chungah hian ka tawngtai ang aw ka ti, tawngtai rawh tawngtai rawh an ti a. Tichuan ka zawt leh amah chu a ni leh, a ka ti lui thei lo che a, a ka tawngtai dan i hriat thiam thei, ka kan thil tih dan i hriat thiam theihna ka tawngtai sak thei ang em ka ti, ka zawt leh te te a, thei e tia. FIR min theh luh tu, min theh luh khum tu, min ziah luh sak tu, kan chunga sual em em a kha, a lu chungah kut nghahna tawngtai sak turin Lalpan hun min pe tlat a nih chu. Ka va han lawm tehlul em. Tichuanin ka tawngtai sek a, Lalpa, ngaidam rawh. An thil tih sual hi an la hre lo a ni. Hria selang chuan hetiang hian ni bik lo ang. Hrilhtu an la awm lo te pawh ni mahna Lalpa ngaidam la, i hmangaihna thu hrilhtu tur hi pe ang che. A lu chunga kut nghat hianin ka tawngtai sak a, Mizo tawngin ka tawngtai a. Tichuan ka tawngtai zo ka han Amen chu a hnenah chuan a nih le, ka tawngtai zo ta tikhan Kristianah ka inleh lui tir che em? tia. Kristian i ni ta em? Ka ti hmasa pawt a, ni lo a ti a. A ni ka inleh lui tir che em? Ka ti a. Leh lui tir leh tur loh hrethiam tur pawhin Mizo tawng ka hrethiam ve hleinem a ti a. Sikula hun kan hman lai khan tuna ka tawngtai sak ang chiah che khan Sikul naupangte an lu chunga kut nghatin anmahnia tawngtai duh a lo kal mi 30 vel kan tawngtai sak a, Mizo tawngin tun ang chiah khan kan tawngtai sak a. Tichuan, tunah khan nang pawh chuti chiah chuan ka tawngtai sak che a, chu chu sakhaw in leh lui tir tia min pu nih chuan nang pawh Kristian-ah ka lin leh lui tir che a nih chu, Kristian i ni tawh ka ti a. A thihna hi rim khawp mai a, Kristian ka ni lo i ti a. Anih chuan chung naupang chu engate Kristian an ni tih si. Engatinge in leh lui tir min tih si khatiang chiah khan ka ti a, chuvangin i mipuna hi dawt a ni. Thudik hmangin, dan hmangin Ro min rel sak ula, chuvangin min convict a nih chuanin law abiding citizen ka ni a, dan hria ka ni ve, LLB ka ni ve a, ka tang ang, ka rights ka dan chu ka hria. Amaherawhchu chu dawt avang hi chuan ka tang dawn bik lo a nia. Tuna ka tih dan che khanin naupang pawh ka ti a, nang pawhin sakhaw tih luihna hi min inleh lui tir lo i tih chuan naupang te pawh ka inleh lui tir chuang lo. Chuvang chuanin amaherawhchu an duh nih phawt chuan an rawn inlet ang, an thu thu a ni chu chu. India ram danin freedom of religion min pe a, freedom of speech min pe a, chu chu kan hmang kan duh angin amaherawhchu a thutlukna chu anmahni thu a ni a, chu chu kan dan beh thei ni lo. Chuvangin kan inleh lui tir lo va, a inlet pawn awm bawk lo va, chuvang chuan dawt hi chuan min puh tawh suang cheu tiin kan inthen ta, engtin tak thawk zui ang maw ka hre tawh bik lo le. Tichuan hei thu kan la hre leh lo va, kan sawi ang khan court ah charge ten theh lut a, case puitling an lo pawm a nih chuan thubuai kan nei tan ve dawn chauh a la nih chu, kan thubuai a la intan dawn chauh a. Thiam kan chang a nih dawn pawhin court a thlen tawh hi chuan a hun hi duh rei viau zel a, mahsela Pathian thu thu aniang chu Pathianin tul a ti nih chuan thu buai tak tak a thleng lo pawhin court ah magistrate ten a evidence mumal a awm lo ve, hei hi chu court thu buaiah a tling lo ve tia an lo hnawl a nih erawh chuan harsatna lutuk awm lovin a fel ve mai thei bawk a. Amaherawhchu chu erawh chu Pathian thu thu ama kuta min hruaina ang zel ni rawh se tih kha kan sawi duh a. Kohhran te vawiina helai hmuna lo inkhawm te leh Mizoram hmun hrang hranga mi TV a lo entute YouTube a mite i mi tawngtaipuina zawng zawngah lawmthu kan sawi a. Hmalam hunah pawh min tawngtaipui chhunzawm zelna kan la mamawh a ni tih kha Thuhma kan hruaituten min request ve avang khanin kan sawi duh a ni.